Durtlang no pang BSF in an chil hlum kha video dang kan thlir ho dona chuti rual chuanin a hmu hre om chin turang chi kha chu kan kat vek don thawani ti chuan BSF te hi a chil hlum tu an ni ngei maya i comments then khata khanin bike in a chil hlum alom ti kha ti hre chiang deuh deuh khan an non soi ani a tuna hian i video kan thlir dona slow motion in ka da phota chiang deuhin video kan enanga chumi zawa an speed pa nga in kan en le don nia hetlai rickshaw hma a mi pakhat loading hi kan hmuanga ti chuan khi ikfai peng atangin hindi training college peng atangin bike a ron tlan thla a no pang khian a tai te pa chuan hetlaya patling pakhat hi ava shoot ta ni patling pakhat ava tai kha cycle kha tu ta ni ti chuan motor a hian a in bar lut ta ni ti chuan BSF te hi an sual wang le an khal thiam lo wang ni mi lovin atuar tu ani ta ni apoi khop mai an khongai thak le lingzo ka ni BSF te hi ti chuan atu te po hin khongai thak feka a big takin a mi thi chung te an leina tom tak zeta van duai na hi kan chunga thlin don chuan lo ti ta zokila o chuti chuan lo ti ta zokila o han ti te hi thil ol tak ani a ma se van duai na hi lo thlen don chuan a lo thleng mai ani pumpel thei ani mi lo thung an van duai ve ve ani ber mai video speed pa ngai kan thlir ma in he BSF pa hi han thlir le lokila hei azam hle mai ti hriata a khongai thak khop mai mihring ve tho ania chuti rual chuan an mani thiam lo ni mi alo ati hian thiam lo achana ngai don ta ani mela ma po hi alaina tom tak zetani a side lama po khana tlan thavia ani ni taka chuan ma se kan ta na hun ruat ero pumpel thei ani der silo tuna CCTV speed pa ngai thlir lokila khi bike ron tlan thla a no pang hi ka khongai in chu aro in veng thlan salu tu kani hei alandana hian bike khi aron hela chon mihring hi local phele che bok kha vo helani masa hele zo tangang silo he ta motor ron tlan ani ti kha avo mu ve reng ti kha hriat mihring hel tur tak kha mihring lo che bok nen khan mihring kha fatai ta ni kha na langani a khongai thak khop mai ril ru tina vong mai thlamo takin chol ro se